online kaltlanga abial panin mai chana anin ton meu chuan amanu nalak tumin atal buai na sa tunlai khovela chuan online kaltlangin engkim kan thok theya zirna sumdo na ba ka anula le tlangwal te chanin online lama anin chhar tamaya kong engkima kan ol sampha em mayani nula le tlangwal tan online kaltlangin englai po in nupui pasal inzon thei alo ni tareng bok internet kaltlanga nupui pasal zong te zinga nupui pasal pel tak tak tung ta te po soitur antam hle a ma se heti lai hian michan khatte ro anwan aduaya nupui pasalan zong fu lo fo chinani nula tlangwal tan social media kan man film khur apoimo ta hle mai china ramanula kumsom ni pathuma upa chuan online kaltlangin bialpa anei ve a anin duhthusam hle chinani hunenge mo chen anin ngei zon hnu chuan thataka in shil felin in muturin thutluk na ansiam zuita ani mase tiang online lama abial panin ataka anin mu meu chuan arin ang reng alo ni hau lo maya duain amela chiati ansoya nula chu alung oi lo na sati ansoi ani online lama abial pa mail chelutuk ahmu chuan angeina ashelo hle a anun beidong chuan abial pa mulai nge in inti lum atum zuita ani online lama abial pa hena arinna alo ngatna sati asya theya abe seina anga thira thlen tak lo awangin dar thalang ke la in vi lum atuma aban chu zai thler atum zui bok ni in asoi abial pa chuan hrethiam ang tokin alo hnem ve nge nulat chuan bumin a omti soin a auna sa le a building chhong sarina achangin zon thak atumti ansoyani boina asausan ma in police te chuan heti boina asausan ma in police te chuan helai hmuna hian police te an lo thleng ngala meichia jok chu damdo in lama anda lut ti ansoi michan khatte chuan khovela tlangwal antamte lulnen mi pakhat wanga mani nu na lak tum chu thil ni na shchiang lawin an nge idan an soilang ve bok ani